Thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin che bei vek ule. Le vawiin ni chu ih devotion kan tih thlarau lam chaw a ni dawn a. Ih tun kar hi thupuan Pathian zarah kan ti leh thei turah dah ila. Kar leh atang chuan thlarau lam chaw hi tlemin kan chawl anga Bible pawimawhna Bible lem tih kha rawn chhunzawm kan tum chhin anga enge Lalpa min kaihruai dan tur ka hre lo na mahse mihring lam tumna anih chu. Awle vawiin ni hi thlarau lam chaw devotion Bible tawngkam chuan sawi ta ila hnute tui a tih kha a ni ta a chu hnute tui chu kan mamawh tho. A pawimawh lohna leh ih eng tinge kan ti ang, a hniam zawk, a sang zawk tih sawi tumna ni lovin thlir khanna kha ka rawn sawi mai mai nia. Hnute tui Bible in a tih kha vawiin kan zir tur a nia nga, chu chu thlarau lam chaw kha vawiin chu a ni dawn a ni. Devotion tia kan koh te kha a ni dawn a ni. Tih leh hunah chuan Bible tawngkam atanga chaw rum a tih Bible doctrine kha rawn kal leh kan tum ang a, a bik takin Bible lem maw? Bible lem kha Bible doctrine ka tihna a ni lo nia. Bible lem lo pian dan kha kan chhui leh ang tihna zawk a ni. Eng pawh ni se hun ka khawh ral tam lutuk palh ang e. A sei deuh mai thei a, darkar khat ai chuan a over dawn a ni. Mara chu min lo ngaihthlak sak tang tang turin kan sawm a che u. Chhan chu heng ka video dah reng reng hi ih show a ni lo a, sum zawnna a ni lo a, chhuan lo la kal leh ten Hur chawkna an lo hmuh ve palh takin tih thu vangin urh sun takin thahnem ngai takin chip chiar thei ang berin ka ti thin a. A chhan chu tuna thlirtu in tam leh tam loh kha ka duh nan thlirtu tam chu mahse thlirtu tam ringawt em a tih puat puat ai chuan nakin thlarau mite rawn la piang ang a, Pathian chu chhui mite rawn kal hunah chhui tham a hnutchhiah kha ka hun lai chuan ka duh a ni. Chuvanga ti chang chang leh chip chiar thei ang ber a ti thin ka ni tih kha hmasa in thlirtu ten ka rilru leh ka tih chhan min lo hriatpui turin kan sawi hmasa dawn a ni. Awle, vawiin kan zir tur chu Benjamin generation tih kha a ni dawn a, Benjamin-a chhuan kan ni. Tih kha vawiinah kan sawi tum a ni. Ngaithla ngai lo pawh in awm ang a, vawikhat ngaithlakna pawh nen a awm ang a, ngaithla tawh pawh in awm mai thei. Hei hi sanghnih sawmpa kua a ka buatsaih tawh a nia. Mizoramah khan sanghnih leh sawmhnih covid covid a tum khatna a reh deuh thuak khan thalai rual thenkhat hnenah vawikhat ka sawi tawh a, chu bak lo chu vawikhat mah ka la sawi lo. Tun hi video youtube ah ka vawikhat dahna tur a nia. Ka dah tawh bak ngai hek lo bawk ang a, a chhan chu Benjamin generation tih hi Sanghnih 14 ka buatsaih tawh, marawh chu ka la sawi ngai miah lo a ni. Chu chu vawinia chuan ka sawi dawn YouTube leh thlirtu tam zawk hnenah. Awle, chu chu lo ni ta a, Benjamin generation tih kha vawinia kan zir tur a ni a. Chu chuvangin Benjamin generation kan sawi tum nena inkung kaih chu khawngaihna a ni deuh ber mai a. Mi invawiin hi khawngaihna hun an ti thin a, ka hnial miah lo a, a dik lo pawh ka ti lo a, mara chu a dik reng a. Mara chu khawngaihna kan tih hian vawiin chauh hi tun hun chauh hi khawngaihna hun a ni lo tih kha kan sawi duh tan a ni. A chhan chu khawngaihna hun kan tih avang khan a dang zawng zawng kha khawngaihna Awm tawh lo, khawngaihna ni ve lo anga kan ngaih ka hlauh vang a ni. Chu chu a hre tawh sa pawh kan awm anga hre lo te tana kan sawi zel a ni tih kha hre ta ila. Chuvang te chuan khawngaihna tih tawngkam hi Greek chuan charis an ti ta a, charis chu Greek ina charis a tih khawngaihna grace a chu tam takin hrilhfiah dan a awm a, mahse kan hrilhfiah seng dawn lo va, mahse a idea erawh chu vawiin kan pe thei dawn a ni. Chu Greek ina charis an tih chu grace tih a ni ta a, grace tih mi tam zawkina kan hriatthiam dan chu sual ngaihdamna, engmah tih pawi lohna, khawngaihna tih ringawt kha kan hriat dan a ni a, chu ringawt chu khawngaihna tiin a keng tim a ni lo. Khawngaihna kan tih tam tak zinga pakhat chu i tih thei loh ti thei tura chakna petu kha khawngaihna a ni bawk. Chu chu lo ni ta a, Charis tih chu Greek tawngin khawngaihna, grace, a ni a. Chumi Charis tih atangin thlarau lam thil pek kan tih, thlarau thianghlim thil pek chu kua kha kan hmu maw? Kha kha keimahni mihring chakna ni loin Pathian thlarau thianghlim chakna a ni ta a, thlarau thil pek reng reng kha dam lo tih dam theihna te maw, hma lam hriat lawk theihna te, khang zawng zawng kha Charismata an ti. Greek tawng chuan Charis atang lo kal a ni ta a. Chuvangin Charis kan tih chu khawngaihna. Chu Charis tangin thlarau thilpek Charismata a lo thleng ta a. Thlarau thilpek zawng zawng hi Charismata a ni. Khawngaihna atanga mihring pianpuina a tih theih loh ti thei tura chakna peka kha charismata khawngaihna atanga local thil tih theihna tih a ni. Chuvangin khawngaihna kan tih hi mi tam takin kan hriat dan chu sual tih pawn Lalpa hi mi ngaidam kha mi chauh kha a maw kan tia a pam hmai lutuk kha chauh kha grace tihna a sawi tum a ni lo. Chu chu a lo ni ta tam tak a awm ta a vawinia chung zawng zawng chu hlawm khat chauh ah han sawi dawn ta ila. Khawngaihna kan tih chu hei Christianity tih article atanga ka lak a ni a. In Christian terms, Christian te tawngkamah chuan grace can be defined as God's favour toward the unworthy a ni ta a ni. Awmzia chu khawngaihna kan tih chu Christian te tawngkam atangin ti hian a hrilhfiah theih awm e. Phu lohte hnena Pathian duhsakna tih kha khawngaihna tia he Christianity tih article ina a hrilhfiah dan a ni. Ka sawi tawh ang khan grace khawngaihna tih chu sawi dawn chuan tam tak a ni a, mahse vawinia chu chu kan sawi tum ber a nih loh vangin a awmzia kalphung kan hriat chuan ka duh tawk mai. Khawngaihna kan tih chu engmaw? Phu loh te hnena Pathian duhsakna kha khawngaihna tih inah tawi te a kan lak fiah theihna tur chu a ni. Ti thei miah lo ti thei tura phuna nei lo hnena Pathianin charismata thlarau thilin thil pek min pek avangin tihdam theihna keimah a pianpui ni lovin ama tih theihna min pek. Grace, Mata, thlarau thil pek avang ka ti thei. Hmalam hriat lawk theihna keimah pianpui a neih lo a kha. Thlarau thil pek ka dawn avangin gift of prophecy hmalam hriat lawk theihna thil pek ka dawng. Kan hrefiah inring chu chu Grace ina a hnathawh a ni. Tah khan kan hrethiam tur ah kan dah a. Hmm. Chuvangin chu khawngaihna kan tih chu Ka sawi tawh ang khan Bible ah hian a khat vek a ni. Ka ziak lo na a, Adama te in ei chuan in ei ni la la in in thi ang tih ni khan Adama te thlarau chauh ni lovin an taksa pawh thi nghal tur a nih lai engvang nge a thih loh kan tih chuan Khawngaihna awm vang, engvangin khawngaihna? Pathianin Adama thih aiah ran a kal a, chu ran savun chu Adama kha a sintir a ni. Chuvangin Adama te suala an tluk ni atang tawh khan khawngaihna kan tih kha a awm tawh. Khawngaihna kan tih chu engmaw? Phu loh te hnena Pathian duhsakna kha a ni. Adama ten phuna engmah an nei lo, thu awih lo an ni. Mahse chumi hnenah chuan an phu ang ni lovin An phu loh pui kha duhsakna a hlan a, Adama thih aiah a taksa, a thlarau a thih bakah a taksa thih leh zelna aiah Pathianin ran a talh a, a savun a sintir a nih kha. Khawngaihna kan hmu ta rawh chu. Tichuan Noah hun a lo thleng ta a, Hebrai number ka rawn hrilhfiah lawk. Hebrai hian number an nei a, Hebrai number chu Awmzia a nei zel a, Hebrai tawng chu hausa a, an thumal te hian zir tlak a nei zel a. Vawinia tlem te kan hriat chhun ka han sawi lawk ang a Hebrai awmzia. Hebrai hian number a nei a, a number hian awmzia a nei nghal bawk a. Chumi zingah chuan pakhatna kan tih Hebrai ina number one a tia kha unity, lungrualna entir ta a. Number two a tih chuan union a ni ta a, union kan tih chu chi hrang hrang infawm khawm kha a ni. Union of Myanmar kan tih chuan Myanmar ramah hnam chi hrang hrang infuan khawm tihna ang kha a ni. Aw, pathumna Hebrai tawngin a tih chu Trinity entir ta a, palina kan tih chu Hebrai tawngin khawvel chhim leh hmarchhak leh thlang pali awm ang khan khawvel a entir ta a, pangana kan tih chu Hebrai Bible-ah 25 kuminah pawh khan ka sawi tawh Grace ka tih kha. Khawngaihna a ni ta a number pangana chu. Parukna chu mihring number a nia, sik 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 kan tih te a lo ni ta a. Pasarihna kan tih chu a famkimna a ni ta a. Pariatna kan tih chu new new beginning tha eh nikumah khan ka sermon tawh new beginning tan thar lehna tihna a ni ta a. Pakuana chu thlarau rah Thlarau Thianghlim rah chikua, Thlarau thilpek chikua a awm ta a. Sawmna chu a taka luah ram, a taka awp ram tih kha an number mi zia te te kha a ni. Ka sawi duh point chu pangana kha engmaw? Grace. Chuvangin Genesis Adama kha chu ka sawi tawh, Adama hunah khan khawngaihna a awm tawh. Nova, Genesis bung ngahna grace number Nova, Nova hming ah Bible ah a vawi ngahna ah chiah Noah found grace in the eyes of the Lord Mizo Bible ah tiang chiah ziah lo vangin sap na rawn la mai. Enge sawi tum chu Noah hming vawi ngahna ah chiah Nova chuan Pathian mit khawhmuhin khawngaihna. a hmu a, grace kha rawn awm ta che a ni. A chhan chu number pangana chu grace kha a ni. Grace kan tih chu engmaw phu loh te hnena Pathian duhsakna kha a ni. Mihring te chuan a phu te hnena duhsakna pek hi kan tan engmah a harsa lo. Mahse, phu miah loh min sawisel rengtute, min ngaih lotute chunga that kha chu chu khawngaihna chu a ni. Phut let nei lo a kha. Aw, ka kha ni ta a. Chuan Abrahama a rawn ni ve leh ta a. Hei pawh hi Abrahama hi Mizo Mizo ka rawn tih chuan a fuh thin lohna lai a awm thin a, kan Mizo Bible lehlin ah. Genesis bung 18 chang thumah chuan Abrahama, My Lord, said Abraham, Abrahama chuan Lalpa a ti a. If I have if I have found favour in your sight, favour, duhsakna, khawngaihna kan tih chu eng maw? Phu loh te hnena Pathian duhsakna, Abrahama'n Lalpa i mit khaw hmuhah hian sight kan tih khi, sight kan tih khi mit hmuhah kan ti mai thin a, mahse JF Dailoa chuan mit khaw hmuh a ti. Chuvangin dictionary kha kan hmang ro ro chuan mit khaw hmuh tih chuan mit khaw hmuh dah zel. Khati khan Bible pung tluanin duh huna mit khaw hmuh, duh huna mit hmuh, duh huna hmaah tia kan tih kan tih chuan engmah kha fuh thei lo. Keimah keimah ngaihdan ni chu. Engpawh ni rawh se Abraham-a'n Lalpa i mit khaw hmuhnaah i duhsakna ka dawng tawh a nih chuan, i duhsakna ka hmu tawh a nih chuan a ti ta a. Abrahama pawh khawngaihna tho a ni. Kan sawi duh pawh chu nge kha khawngaihna kan tih hi tun hun chauh hi a ni lo. Khawngaihna kan tih chu Adama suala an tluk hnu atang khan khawngaihna in a bawh zui tawh a, bawh zui chho zel a ni tih kha ka sawi duh pawh hi chu a ni. Bible nen ka rawn sawi vek hi. Umm. Chu chu a lo ni ta a nih chuan nang leh kei chu vawinia hian eng hun nge Bible in a sawi? Kha khawngaihna chu Genesis atanga a ni tawh a, vawinia chuan khawngaihna kan tih hi a sual chu ni lo, mahse a fuh chiah lo. Khawngaihna chu hmanah khan a ni tawh. A ni reng. Nih loh lai kha a awm lo zawk. Mahse vawinia chuan Bible-in hming pek a nei ta a. Chutah chuan ama famkimna zingah kan zain kan dawng theuh tawh. Khawngaihna chunga khawngaihna leh chhawng, Mizo Bible kan hman mekah chuan khawngaih chunga khawngaih leh chhawng a ni ta a. Mahse grace hi khawngaihna a ni ta a. Vapin kan hmang ngai lo. Ka khawngaih che tih chu Mizo ah awm mahse I grace tih khan tuman an sawi ngai lo maw? I grace you kan ti ngai lo re re sap ah. Grace kan tih chu khawngaihna noun form a nih vangin grace upon grace tih sap in a ni. Khawngaihna chunga khawngaihna tih kha a ni ta a. Mahse lehlin angin lehchhawng zel tih khi kan telh ve tho a keimah lehlin. Engpawh ni rawh se, keini hun chu engmaw khawngaihna a ni lo, enge khawngaihna chunga khawngaih lehna a ni. Khawngaihna chunga khawngaihna chher chhuan kha a ni. Hei hi hei hi Greek ina a kalphung dan dik taka chu charis ka ti ka tih kha grace kha. Chutah chuan Greek ina a kalphung leh hemi ina a sawi tum ber chu khawngaihna chunga khawngaihna nang leh kei tuna kan hun taka hi Isua ina a rawn kena hi khawngaihna huna khawngaihna a ni. Chutah chuan chumi awmzia chu enge kan tih chuan khawngaihna chunga khawngaihna tih awmzia chu Tui a lo phone a, tui khin riat ka mai kal a, tui a lo phone a, tui vawikhat a phone a, a hnuah tui dang a rawn phone leh a, a hnuah tui dang rawn phone zel ang hian khawngaihna a lo kal a, Pathian i phu kan phu loh duh Pathian duhsakna vawikhat a lo kal a, kan phu loh Pathian duhsakna kan chungah a lo kal leh lo kal lo kal lo kal lo kal lo kal lo kal a kha. Sawina atana khawngaihna chunga khawngaihna tih kha a ni. Kan hrethiam te rawh. Khawngaihna thar, khawngaihna thar a kal liam a, a rawn dang a rawn kal leh, a dang a rawn kal leh zel tih kha khawngaihna chunga khawngaihna tiin a sawi tum chu a ni. Chu chu nang leh kei tuna kan hun hi Adama tu hun laia khawngaihna ang kha a ni lo. Noah-na a dawnna khawngaihna ang kha a ni lo. Abraham-a a dawn lai anga khawngaihna mai mai kha a ni lo. Vawiinah chuan khawngaihna pakhat a kal liam a, khawngaihna dang a rawn kal leh a, khawngaihna dang, khawngaihna kan ti chu eng maw? Phu loh Pathian duhsakna thar vawiinah a rawn kal a, naktukah a thar a rawn kal leh, tuk leh a rawn kal a, cham chi a khel lo a, tawp in tai awm lo a, tui fawn thar, tui fawn thar rawn kal ang zel a sawina kha a ni. Chu chu vawiinah nang leh kei Isua in a rawn keng a chu ni ta a, dan chu Mosia hmanga pek a ni. Dan hi tu hmanga pek maw maw? Mosia hmangin. Mahse khawngaihna, khawngaihna Kharis leh thutak erawh chu Isua Krista hmangin a lo kal avangin tih kha a ni. Hei hi pawimawh aw. Khawngaihna hi tu rawn ken nge? Isua lo kalna avanga khawngaihna hi awm a ni kan hre tir tir aw. Khawngaihna leh thutak erawh chu Isua Krista hmangin a lo kal a tih hi. Isua Krista avangin a lo kal tih khan kan hriat theih dan tur ni rawh se. Isua Krista lo kal lo se Tuna kan khawngaihna kan tih khi a lo kal miah dawn lo. Awmzia chu tuna kan sawi khawngaihna khi Isua Krista thihna avanga a rah chhuah kan ti ni chu. Kan hrethiam tur aw? Umm. A dik em? Khawngaihna leh thutak erawh chu Isua Krista hmangin a lo kal. Grace and truth came by Jesus Christ a ti a, came by, by, by chu hmangin a vang pawhin a thei ang a, eng pawh ni rawh se, khawngaihna khi tu vanga lo kal nge, khawngaihna khi tu hmangin lo kal nge, Isua Krista hmangin a lo kal, kha kha a point pakhat a ni, nakinah Benjamin kan kal hunah Isua Krista vangin Khawngaihna khi lo kal a ni. Kan hrethiam tur aw. Chuvang te chuan nang leh kei chu khawngaihna hun kan ni tawh lo a, khawngaihna chunga khawngaih leh chhawnna Isua avanga lo thleng, Isua hmanga lo kal a ni. Aw, tikhan kan hria anga. Chuvang te chuan keini chu engtinge kan nih kha Efesi bung hnih chang riatah khawngaihna hmanga rinna kal tlanga nangni chu chhandam in ni avangin Isua a thi a, a thihna a thihna hmangin khawngaihna a lo awm ta a, kan dawng ta a, a lo kal ta a, a lo mi? Isua thihna avangin khawngaihna hmangin chu chu rinna in keini chuan chhandam kan ni. Min khawngaih miah lo se ring ringawt mai la chhandam kan ni lo thei. Khawngaihna chu Isua Krista thihna avanga lo thleng a ni. Maw? Tichuan nangmahni leh nangmahni atangin a ni lo ve. Nangmahni leh nangmahni atangin a ni lo ti chu eng nge? He chhandamna kha, chhandam nihna kha, salvation-na kha keimahni leh keimahni atangin a ni lo. Chu chu Pathian atanga thil pek a ni, chhandamna kha Pathian atanga thil pek a ni. Thil tih avang te a ni lo ve, eng nge thil tih vang a ni lo, chhandamna kha kan thil tih vang a ni lo. Chuti lo chuan eng mi pawhin a chhuang dah ange a ni ta a. Vawiin kan sawi duh ber chu vawinia Isua thihna rah chu khawngaihna a ni ta a, chu khawngaihna chu nang leh keiin rinna kal tlanga kan lo dawnsawn chiah khan chhandam kan ni. Chu chhandam kan nihna chu keimahni atanga chhuak a ni lo a, Pathian thil thlawn pek a ni tih kha kan sawi duh chu a ni. Kan var pawh tura kan dah. Chuvangin nang leh kei vawiin kan hun hi ang maw? Khawngaihna thar a liam a, khawngaihna dang thar a rawn kal leh a, khawngaihna thar tawpin tai lo lo kal hun a ni. Khawngaihna chunga khawngaihna hun a ni. Hmm, kan fiah in ka ring. Chu chu a lo ni ta, kha kan fah kha foundation ka phah phawt. Galatia bungli chang khat atanga chang sarih thenkhatin tunlai hi dan leh khawngaihna kan buai a, khawngaihna in chhandam kan nia dan kan zawm tur alawm kan ti leh kan Pathian thu hian kalphung hi a nei lo reng reng a, kan duh lai lai tha kan tih lai lai nun mawi tura kan hriat hriat hi zawm a, kalphung nei lo kohhran ringtu kan ni ta a, a chhan chu engvang maw? Pathian thu kalphung nei lo kha kan ni, kan zir peih lo nge kan ti dawn nge a ni? Kan zir peih a, kan kal fuh lo nge? Eng pawh ni rawh se, kalphung nei lo. Isua Krista chhandam kan ni tawh, chuvangin dan zawm leh ngai tih kha kan kal dan a ni ta a. Hmm. Le Galatia, Galatia chu Kohhran, Tirhkoh Paula lehkha ziak a ni ta a, chhiar ang, chip chhiar rengin ka chhiar dawn, rei mahse pawi lo, thlirtu in tam ka duh a, mahse a rei vanga inthlir lo kha pawi ka ti lo. A chan chu a thlir duh ten Pathian thu fuk taka an hriat kha ka duh zawk. Tawh ka ka. Tunah ka sawi a ni, rokhawmtu chu ani chu naupang a la nih chhung chuan bawi atangin engmah a danglam chuang lo. Rokhawmtu mah ni se naupang a nih chuan bawi nen khan engmah danglamna a ni lo. Naupang thlarauah naupang i nih chhung chu rokhawmtu mah ni la bawi nen i dang lo. Engvang maw? Ani chu engkim atanga Lalpa ni mahsela. Awmzia chu enge kha? I pa khan hausa hle mahse i pa fa ni mahla naute i nih tlat chuan i pa motor khal kha i pa in i kut a pe dawn lo. Engvang maw? I la naupang. A dan thu ah chuan rokhawmtu chu i ni mahse naupang i nih tlat avangin i pa ro kha chang thei lo. Kan hrethiam tur a sawi tum hi. Nimahsela pa atanga ruat hun thlengin vengtute leh enkawltute hnuai a awm a ni. He thlaraua naupang chu enkawl reng a ngai, danin a khap reng a ngai a sin chu thlaraua naupang ni hek. Enkawltu a ngai, baby sitter awm a ngai, kindergarten leh vengtu enkawl a ngai engvang maw? Naupang a ni. Mahse fapa chu ni em? Ni. Mahse roluahtu a ni pha lo. Rokhawmtu a ni pha lo. A thisen zawng chuan ni mahse thlarauah naupang a ni a, enkawltu dan zawm a ngai tlat. Dan lo chuan naupang a nih tlat avangin enkawltu mamawh tlat a, dan kha a ngai. Vengtute, enkawltute hnuaiah a awm a ni. Engvang maw? Naupang a nih vang. Puitling hi a ngai em? Ngai lo. Thlaraua naupang i nih chuan. Dan kha i ngai hlu em em ang a, i tan a maw, i naupang tlat alawm. Gospel dik tak i ring anih chuan chhandam chu i ni ang. Mahse, i thlarauah i naupang tlat avangin i dana kha i tan a mamawh a tul. Chutiang bawkin keini chu, tunge chutiang bawkin keini chu tiang Tirhkoh Paula hian keini vawiina thlaraua kohhrana upa tawh te chu keini pawh naupang kan nih lai khan eh naupang a lo ni ve tawh Tirhkoh Paula kha dan zawm mi khawvel khawvel atanga zir tanna te Beginner a nih si, beginner, zir tanna te hnuaiah bawiah kan awm kha. Enge zir tanna dan leh dun hnuaia awm kha zir tanna, elementary teaching. Chaw ei rawh, mam mam fa i nei a, i fapa chu ni ngei mai, i fanu chu ni ngei mai, mam mam ti rawh. Mami kha, tukthuan ei la tih ang khan kum khat mi kha i be ngai lo ang re re. Mam mam ei ei aw tih kha a ni. Engvang maw? Naupang ni hek. Chuvangin dan hnuai awm reh reh chu naupang an ni. Naupang an nih loh vek pawn piangthar lo an ni ang. Piangthar an nih vek pawn naupang an ni ang. Pathian thurum an khel pha lo. Keini pawh naupang kan nih lai khan kha zir tanna tih hi elementary teaching, beginner zirlai, kindergarten zirlai kha an awm a, boy an awm. Boy te chu kha mi enkawl ngai. Dan dan hnuai an awm a ngai lo a chhan chu engvang maw naupang ni hek naupang kha nu nu leh pa in tum an zalen in kan dah ngai lo engvang maw an naupang thil pawi te an khawih mai mai dawn pawi leh pawi lo pawh hre hrang lo an ni mahsela a hun kimna a lo thlen khan Pathianin ama fapa hmeichhe pakhat atanga siam dan hnuaia siam chu a rawn tir chhuak ta a anni dan hnuaia awm te chu tlan turin tute nge tlan turin nang leh kei Dan hnuai enkawl ngai mam mam ti rawh, hei hi khawih su maw, pawnah chhuak su maw tia naupang enkawl a enkawl dan hnuai awm ho kha tlan turin tlan tih chu redeem, redeem tih chu lei khulh chhuak tihna a ni. Fapa lak te nihna chu kan dawm theih nan tiin hei hi Mizo Bible ah in hmu dawn lo, fapa lak te tih hi adopted son, sons of, sons of adoption a ti ang sap ah Old King James ah. Chumi awmzia chu fapa kan tih hi huios an ti, Greek in. Huios a ni ta a fapa tih hi. Chu chu hei teknon te an nei a Greek ah chuan. Teknon te huios te an nei a, a dang pakhat pawh a la awm. Chung chung zingah chuan huios chu eng nge entir kan tih chuan fa ro ro ah khan fapa puitling entirna a ni. Huios Greek tawngah in hmu re re in naupang a sawi lovang. Mature, puitling enkawl ngai tawh lo, mahnia insawrkhar, mahnia chawrum ei, mahnia intung ding sawi sawi nan Huyos hmang a ni. Mahse tah hian Theseus a dah ta a, Huyos Theseus a ti ta a, Huyos tih chu fapa puitling, Theseus tih chu Mizo sap ah chuan adoption a a dah ta a, lak te tihna a ni. Nang leh kei hi fapa lak kan ni, kan hre deuh em? Tuarna suh. Bible dik tak a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa tam tak zinga mi pakhat chu a la a ti lo Bible in. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun, Pathianin a fapa mal neih chhun chu Isua chauh hi a ni. Mahse chumi chung si chuan nang leh kei hi fapa kan lo ni a, mahse fapa ah pawh a lak a ni, dik tak a ni kha kha. Chumi awmzia chu eng nge fapa lak a hman? Tirhkoh Paula hian Galatia a ziah lai hi Roman Empire hun lai a ni a. Roman Empire hun laiah chuan mi in falak a neih dawn chuan a thisen a ril a rah lo ni lo mah se fa a lak tawh re re chuan fa dik tak angin ro zawng zawng kha fa dik tak angin rai pek a ni. Chu chu nang leh kei Fapa Isua Krista ang hian Huios helaiah khan baby kan ni tawh lo. Maw? Baby kan ni tawh lo a, Huyos kan ni ta a, Theknawn te kan ni lo, hriat em? Theknawn te ah pakhat umm naupang sawi nan khan a nge dak kan theihnghilh daih chu le Greek tawngin hei naupang doctor sawi nan ah pawh an hmang thin hi ah a hming kan theihnghilh daih chu ka sawi ka sawi thin an Theknawn te kan ni lo tah hian Huyos kan ni. Puitling tawh kan ni. Mahse, Huiah sawi chuan Tesia a dah a, Tesia tih chu falak tihna a ni. Puitling tawh, mahse falak nihna, chumi awmzia chu Pa ro a fulin fapa dik tak nen, Isua nen hian a fulin fapa dik tak, Isua nihna ang chu ni lo mah ila, Isua nen full right khat kan nei, fapa nihna zawnah. Chumi chu Huios Tasias. Fapa lak te tia a sawi tum chu a ni. Naupang kan ni tawh em? Ni tawh lo. Dan hnuai i awm chuan naupang i ni. I chhandam i nih ve pawhin naupang i ni. Chumi a nih loh ve chuan chhandam i la ni lo. Chhandam i nih tawh a nih pawn dan hnuai i awm chuan baby i ni thlarau lamah. Baby i nih loh ve pawhin dan hnuai i awm chuan chhandam i ni lo thei. Chumi pahnih bak lo chu pakhat mah than tur a awm lo. Gospel dik tak i lo ring ve nih chuan chhandam chu i ni ang mahse dan hnuai awm tlat avangin baby i ni a, dan kha i tan a ngai. A chhan chu mahni chhia leh tha hriatna leh thlarau kaihhruaina hmanga tha leh thil tih kha tum lo, ti rawh, ti rawh tih chawp ngai reng kha i ni. Naupang enkawl hahthlak tak ti rawh ti lo chuan tihna chang hre lo, ti suh ti lo chuan tihna ti lo ti tumna chang hre lo kha i ni a. Chuvang chuan dan kha i tan emaw mahse mi puitling i nih chuan thlarau ah puitling i nih dawn vangin danin a tih leh tih loh vang lam ni lovin i chhunga dan ziaktu thlarau thianghlim khan ui re suh tih hi hnawl tur a ni, a nih chuan ui re dawn mi tih kha baby awm zan a ni. I chhunga thlarau puitling tawh i nih chuan chung chu tih leh tih loh tur kha i chhunga thlarau thianghlim khan a hrilh vek che. Keini chu dan kan en a, an ti puitling em em a baby kan ni. Awle, chu chu ni rawh se kha i kan sawi tam lutuk palh ange. Tin, nangni chu fapa te in nih chuan, fapa te in nih chuan, nang leh kei kha enge kan nih tawh kha, fapa puitling fapa te kan ni ta a. Pathianin a fapa thlarau chu in thinlung chhungah te a tir tawh a. Pathian kha engtin nge kan koh kha, Abba, Pa tiin au in. Nang leh kei Pathian kha engtin maw kan tih? Abba, Pa tiin kan au nih chu. Khami kha pawimawh a tawp ber a rawn kal tur a ni. Nang leh kei hi engmaw kan nih? Fapa, fapa lak te kan ni. Ro a furin Isua Krista fapa nihna nena chang dun tur kan ni. Pathian khi engtin nge kan koh dawn kha? Abba, ka Pa tiin kan chhungrila fapa nihna thlarau min pek hmang khan kan au ta. Pa fa inkar kan ni tak chu. Chuvangin nang chu bawi i ni tawh lo a, bawi i ni em? Ni tawh lo, bawi i nih chu engvang maw? Chhandam i nih pawhin dan i zawm a ngai, chhandam i lo nih pawhin bawi i ni. Chhandam i nih loh phei chuan bawi ve mai mai i ni, chhandam pawh i ni lo. Mahse chhandam i nih chuan dan hnuai awm chuan bawi i ni, zalen i ni lo. Ei rawh, in rawh tih chawp ngai kha i ni. Naupang enkawl ngai tak kha i ni. Mahse puitling i ni tawh chuan nangmah in ei, nangmah in in, nangmah in bual aw kha kha a ni. Tichuan, tin fapa in fapa i nih tawh zawk e. Bawi i ni nge fapa i nih vawinia hian ngaithlatu bawi i nih chuan dan kha zawm rawh. Mahse gospel chu khawngaih takin ring rawh chhandam i ni dawn nia. A dang kha chu dan zawm la, baby dinhmunah thlarau a awm reng ang a. Mahni chhia leh tha hriatna tuma thil tin tum miah lo, ti rawh ti lo chuan tih pawh tum lo, ti suh ti lo chuan tih pawh tum lo khan i awm reng dawn a ni. Mahse van i kai hrim hrim kha ka lawm tawh kei chu. Tichuan mi puitling nih i duh chuan fapa kan lo ni ta a, Isua Krista va zarah na lo a ni. Fapa i ni tawh zawk tin fapa i nih chuan Krista kal tlanga Pathian rokhawmtu i ni. Fapa, zalen, mi puitling i nih chiah khan rokhawm thu i ni. Mi puitling i nih loh chuan kan Bible khan engtin nge tih kha rokhawm tlak i ni lo. Fapa chu i ni, chhandam i nih chuan. Awle, Sailtuk Palai, nangni dan hnuai awm duh teh u, mi hrilh rawh u, nangni hian dan chu in ngaithla lo em mi? Dan ngaisang ho khan. Chu chu ziah a nih avangin Abrahama chuan fapa pahnih a nei ta a, pakhat chu bawihnu hmangin, pakhat chu zalenna hmangin. Abrahama nupui pahnih nei, Hagari leh Sari. Chu chuan tunge entir kha bawih, sal, dan, pakhat, zalen, Krista entir. Nimahsela, anni bawihnu laka mi chu tisa zul zui a piang a ni ta a, nimahsela, ani zalennu laka mi erawh chu thutiam hmangin a piang ta. Hagari laka piang chuan dan a entir a, bawih, Abrahama fa chu ni ve ve. Pathian fa ve ve zingah khan dan ngaina mi bawi naute thlarau lamah Pathian fa zalen mi puitling i duh duh kha i thlang thei. Mahse chhandam chu ni hram hram rawh Abrahama fa Pathian fapa chu ni hram hram rawh tih kha ka in request a ni. Chung thil te chu tehkhinna a ni, allegory a ni maw hei. Hmeichhe pahnih, nupui pahnih, Hagari leh Sari kha entirna a ni. Tute nge entir? Chung hmeichhia te chu thuthlung pahnih te avangin thuthlung pahnih, dan thuthlung, khawngaihna thuthlung tiang aw sawi theihna turin a ni lo pawh leh bawi thuthlung a ni lo pawh leh zalen thuthlung. Pakhat chu Sinai tlang atangin, tunge pakhat chu Sinai tlang atangin bawi chu tunge kha? Hagari. Sinai tlang, Sinai tlangah chuan enge kha dan sawm lak a ni. Dan sawm kha a hnawl tihna a ni lo, dan sawm Sinai tlang khan dan hnuai a awm entirna a nih chu. Kan hrethiam tawh rawh. Ani chuan bawi ni turin a hring ta a. Bawineah hian Hagari fa i nih chuan dan i ngaina anga dan hnuai ka awm ang i teng a, chu chuan bawi i ni chiah. A chhan chu bawi re re chu ti rawh tih sang ngai chawp kha a ni. Fapa re re chu neitu ni ta a, ti rawh tih leh ti suh tih kha a ni lo, a neitu nia. Amah chhia leh chhahriatna khan a ti vek. I duh duh kha thlang rawh le. Fapa chu mi hram hram ang che. Tin, he Hagari hi, ka Hagari chu tumaw Sinai tlang dan i entir, bawi entir. Tin, he Hagari hi Abrabia Sinai tlang chu a ni a. Tin, tun Jerusalem-a awm ang hi a ni. Tin, ama fanaute nen bawia an awm avangin. Hagari fa i nih chuan, Abrahama fa Hagari laka piang i nih chuan, Kristian ringtu piangthar Pathian fapa ni, mahse bawi, zalen lo, ti rawh, ti suh tih ngai, dan enkawl a hnuai awm chawp ngai a ni. Baby Kristian i ni ang, piangthar chu i ni. Isua hi i sual te vangin thi a, phumin a awm a, ni thum ni a tho leh tih i rin chuan, i rin loh phei chuan piangthar i la lo ni leh, i la ni lo leh leh zel zel a ni. Chu piangthar rilruah pawh chuan dan ngaina mi i nih chuan Sinai tlang a nia, engtikah mah i piangthar a, engtikah mah i puitling lo ang, baby reng Kristianna kum 50 pawh lo ni la, i tih thlengin naupang lal hei Bible in a ti, dan in a tih reng kha i nia. Mahse thlarau mawi mi puitling i nih erawh chuan i hmangin hna i thawk thei a, i hmangin Lalpan tam tak mi a chhan chhuak ang a, mi tam tak malsawm tan i ni thei. Nimahsela Jerusalem chung lam awm erawh chu a zalen a, chu ngei chu keimahni zawng zawng nu a ni. Vawiin i nu hi Sari a ni em? Zalenna nu nge? I nu hi Sinai tlang entirtu Hagari tih kha vawiin hian unaute u Abrahama fa ro ro ah hian nu in ang lo kan ni ang tih ka va han lau em? Abrahama fa ro ro ah khan nu in ang lo in awm. Abrahama nupui Hagari chuan fa 10 a hring a, dan 10 kha entir, dan 10 kha ka sawi kha dan 10 pawi sawi tur a awm a. Dan 10 zawng zawng hi moral law a ni lo tih kha hriat tur a nia. Moral law leh ceremonial law in mix hi a nia. A vai khan ceremonial law a ni lo, a vai khan moral law a ni lo. Keimah chauh, keimah lo chu Pathian dang nei suh tih kha ceremonial law a ni. Sabbath ser rawh tih te hi ceremonial Lalpa nena inkung kai a ni. Tual that suh tih kha ceremonial law a ni lo, Pathian nena inbiakna a ni lo, moral law a ni. I thlir hran loh chuan dan 10 te vang khan a vai a zui tum ang a. An in mix kha kha thlir hrang rawh. Chuvang tak chuan khatia dan 10 kan han tih khan thenkhat lo chang khan mi rawn beih tur an chak dawn a, kha kha kan sawi na chhan chu a ni. Chuvang Sinai tlang a tih khan dan hnuai awm entir a dan 10 a kha chauh kha a kawk lo. Dan 10 ah pawn a then a tel, a then a tel lo. Vawiin thleng kan zawm tur pawh a tel bawk dan 10 zingah khan i zawm avanga chhandam ni lovin kan tih loh tur, i sual avang khan meidil i tla dawn pawh a ni lo a. Khang zawng zawng te pawh kha kan sawi hman lo. Eng pawh erawh se, nang leh kei chuan tunge Sari Zalenna nu ni ta a? Sinai tlang Hagari chuan fa 10 a nei a, dan 10 a entir a. Sari chu khawngaihna a entir a, fa 2 nei. Chuvangin Sinai tlang leh khawngaihna, thuthlung hlui leh thuthlung thar tiin la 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 hlawk teng aw kan hriat fiah theih nan dan hnuai mi leh Zalenna nu nih chu pa pakhat. Nu in ang lo, kan nu in ang rawh se. Pa pakhat nu in ang lo kohhran kan awm teuh mai. Maw, chu chu ni ta vawi nia hian kan pa chu lo in ang ni sela van kan kai dawn. Mahse kan nu in ang loh chuan khi dan ngaina mi kan awm anga, zalenna ngaina mi kan awm anga. Zalenna ngaina mi kan tih avang khan duh duh a awm a thiang kan ti lo va. Puitling nun, thlarau thianghlim kaihhruaina nun a awm zalen kha. Hei chu danin a tih loh chuan tia dan a zui kaihhruaitu ngai, vengtu ngai. Rokhawh lotu kha a ni. Genesis bung 21 chang sawmah chuan, Chumi avangin Abrahama hnenah chuan, He bawi nu leh a fapa hi hnawt chhuak rawh. Abrahama khan fa 2 nei a, Isaka leh Isamaela, Hagari taka leh nupui 2 Sari nei a. Tunge Pathianin hnawt chhuak rawh tih kha? Hagari dan dan a mi kha hnawt chhuak rawh ti. Vawiin an ringtu tam takin Pathianin hnawt chhuak rawh tih hi kan ti tur a ni, dan kan zawm tur a ni kan ti. Kan Pathian thu fuh thei lo re re. Engvang nge Pathianin hnawt chhuak rawh tih dan kha Abrahama nunah he bawi nu fapa hi ka fapa Isaka roluahpuitu tur a ni thei lo ang, a chhan chu bawi a ni tlat, bawi re re chu roluahtu ni thei lo. Pathian roluahtu kan ti kha vawiin hian chhandam na a ni lo ni aw. Chhandam a ni dawn, fapa i nih phawt chuan fapa ni ro ro zingah khan rokhawltu leh rokhawl lotu tur kan awm dawn. Nang chu rokhawl i ni thei lo, a chhan chu engvang maw? Bawihnu sal dan kha i ngai thang a, puitling i ni lo, engmah i hman i hman tlak loh, naute kha i ni reng dawn. Puitling i nih chauhin hna i thawk thei, Krista tan i thawk thei, Pathian tan i thawk thei, ram i din thei. Chu chuan lawmman a pe ang che, roluah tui ni ang. Lawmman i dawn dawn avangin kan hretin tawh aw. Hmm. Chuvangin Pathianin hnawt chhuak rawh a ti a kha Hagar i ni, a fapa nen khan a chan chu ro an luah thei lo. Chumi hnawt chhuak rawh tih chu vawiin an ringtu tam takin dan kan zawm leh tur ni Isua Krista kan ring hnu hian kan han ti leh chu Judaizer kan tih hi kan hre ngai Bible ah Judaizer khan ni mi hlauhawm ber te zinga mi an ni. Fimkhur an ngai Kristian angin an awm a mahse chanchin than ring a nih chuan Kristian chu an ni. Mahse khan zingah pawh khan tam tak Kristian an ni lo. Gospel an ring tlat lo. Umm. Kha jang khan kan hriat thiam ka ring a, kan zui ang e. A rei deuh dawn ka ti khaw. Tunah hian darkar chanve tha chu ka sawi tawh a, darkar chanve tha dang a la ngai a ni. Awle, kan thupui kan lut dawn ta. Tunah khan khawngaihna leh dan kha kan sawi fiah tawh. Pa Abrahama pakhat, nupui pahnih, Hagarin bawih Sinai tlang dan a entir chhandam chu ni, Abrahama fa chu ni. Abrahama fa ro ro ah khan Sari fa a awm a, zalen chu chu vawinia nang leh kei kan nu a ni. Vawiin Pathiana piang thar si dan ngaina mi awm chuan chhiahhlawh i ni, ro i khawl dawn lo, naute dinhmunin tumah hnathawk tlak an awm lo, Krista tan i tangkai lo. Hna i thawk thei lo, baby chauh i ni. Krista tan puitling tur chuan Huiostasia fapa lak a tih kha mipui ting nih a ngai, chawrum ei a ngai. Ti rawh tih a chhiar hlawh ang a sawi chauh a ti re re hahthlak lutuk turaw. Mahse Pathian Thlarau Thianghlim e indawr a, Bible zirtirna dik nen a kal a, Pathian Thlarau Thianghlim a kaihhruai ang a, chawrum Na puitling thawk Krista tan mi tangkai chin i nih hunah chiah lawmman panga la lukhum dawng zingah i awm thei a, roluah tu i ni thei chauh. Khami i nih hma lo kha chu baby i ni. Engmah hna i thawk thei lo, i tangkai lo, mahse van chu i kai ang. Kha zawng kha kan zir kha a ni. Awle, chutah chuan Abrahama fa, Abrahama chuan fa rawn nei a, Isaka, Isaka chuan fa nei a, Jakoba. Jakoba chuan nupui pahnih a rawn nei leh ta a, a hmangaih zawka chu Rebeka i ni a, kan hriat theuh kha, a hmangaih vak loh a chu Leah i ni. Chutah chuan Nachinah khan ka sawi sual mai thei helaiah Sinai tlang en kha Rebeka i kha maw Hagari kha fa sawm a ni ka ka ti sual aw lai kha. Helai zawk hian a ni. Leah hian fa sawm a nei a, Rebecca hian fa pahnih a nei. Aw, khan a chin khan ka lo sawi sual palh a ni, sorry lutuk. Le, chu chutah chuan chu Jacob-a chuan fa 12 a nei tih kan hre vek a, tunah chuan mahse nupui pahnih a nei tih pawh kan hre bawk a. Chu taka chu kan hrilhfiah duh chu a ni. Le, a hmangaih zawka chu Rebecca-i ni a. A hmangaih vak lo chu li ai a nia, hei hian fa sawm a hrinsak a ni, dan sawm entir maw? Rebecca-i chuan fa a hrin theih sak lawk lo a, mahse a hnuah a hring ta a. Chutah chuan Josepha a piang hmasa a, Josepha zawhah chuan Benjamin-a a lo piang ve ta. Genesis bung 35 chang 18 ah, tin heti heti hi a ni a, a thlarau a chhuah dawn laiin Benjamin a hrin dawn lai khan fa hi ka nei hunah a hmingah chuan Benonia, Mizo tawng chuan Hebrai tawng chuan Benoni in sa ang a ti ta a. Engvangah nge Benoni tih chu son of my sorrow, Ka lungngaihna fapa tih a ni tih kha a thi hmaah a hming sak a ni, mahse a thi ta si a. A pa chuan, E, Benoni tiin kan sa lovang, Benoni tih chu lungngaihna fapa tia a lungngaihna kan chawimawi, a lungngaihna kan vawrh lar lutuk. Chu ai chuan a lungngaihna avanga a rah chhuah zawka chawimawina atan Benjamin-a, Benjamin tiin ka sa ang a ti ta a. Benjamin tih chu Pathian ding lama thu tih kha, fapa tih kha a lo ni ta a ni chu. Pathian ding lam fapa tih kha a lo ni chu. A nu, tah hian kan sawi duh lawk, Rebecca, Krista entirtu, Rebecca-i thihna avangin Benjamin-ah a lo piang a, Benjamin tih chu dinglam fapa tih kha a lo ni. Vawinia Isua thihna avangin khawngaihna a lo piang ka tih kha kan la hria em? Isua thihna avangin khawngaihna a lo piang, Rebecca-i thihna avangin Benjamin-ah a lo piang, Isua thihna avangin khawngaihna chuan nang leh kei chu pa ding lamah min thutir a dik em? Chumi chiah chu Benjamin-a hming chu a lo ni ta. Benjamin tih chu a nu tawrhna chawimawina a Benoni aiin a nu tawrhna avanga a rah chhuah zawk nihna thar Benjamin-a tiin Pathian dinglam fapa tia hming a pe ang khan vawiinah Isua tawrhna aiin Isua tawrhna ina a hrin chhuah nang leh kei khawngaihna avanga Pathian ding lama thu tunah hian van hmunah te khian Krista rualin Pathian ding lamah kan thu chu chu Benjamin tihna a ni. Vawiinah chumi Benjamin hi chu enge kan chuan khawngaihna chhung khawngaihna awmze hriat chian kha a ni. Kan hetiang ming ka ring. Chu chu lo ni ta a, kha kha Benjamin-a, vawiinah Benjamin-a chhuan, Benjamin generation nih kha kan zir a ni. Chutah chuan Josepha kha ka rawn kal leh lawk ang e. Josepha chu a u leh naute an hua a, ram dangah an khalh a. Zopharuan Josepha hmingah chuan Zephana, Zephanath Phaneah a vuah a, an an khawpui thiam Pontiphara fanu Asenathi nupuiah a neihtir bawk a. Tin, Josepha chu a chhuak a, Aikopta ram chu a fang ta a. Tih kha a ni a. Josepha hming kha emaw Zephata Phaneah, Zephanath Phaneah a ni ta a. Zephanath Phaneah tih chu. Hming awmzia Hebrai leh Egypt-in a nei ta a. Hebrai tawng chuan Zephanath-Paneah tih awmzia chu God Pathian a pe a nia. God Pathian a tawng a, Pathian chu a nung a ni tih kha a ni. Egypt Pathian a chhan chu Egypt pek kha a ni tlat. Hming pawimawh zia ka sawi tawh a kan hnung karah khan i thlarau hming. Chuvangin Pathian mite re re. Sal an tangin an hming an thlaksak zel, Josepha pawh, Daniela te ho pawh. Chutah chuan a lo ni ta a, Egypt hmingin Zephanath Pania awmzia chu Saviour of the World, khawvel chhandamtu kha tihna a ni. A chhan chu a hun lai khawvel kha chhandam tlat Josepha khan. Ei in a pek kha ṭam a la ka ta tawh a bik takin Aikawpta mite. Chu chu Zephanath Paneah tih hming awmzia a ni. Mahse Josepha tih awmzia erawh chu another will be born, mi pakhat a lo la piang ang tihna kha a ni. Josepha tih chu engmaw? Midang a lo la piang ang tihna a ni. Isua Krista thihna avangin nang leh kei kan lo piang, kan hrethiam em? Josepha tih chu midang a lo la piang dawn tih a ni ta a. Josepha a pian hnuah rei loah a nu Rebecca in Benjamina tih a pa in a hming pek kha a lo piang ta a ni. Vawiinah hian Isua Krista thihna avangin nang leh kei hi Pathian Fapa thihna avangin nang leh kei hi kan lo piang ta chiah a ni chu. Kan hrethiamin ka ring a picture a awm dan kha kalphung kha tiraw. Chuvangin Josepha khan vawiinah nang kan Josepha chu vawiinah nang leh kei tan kan Krista Isua kha a ni. Vawiinah kan Benjamin-a chu Isua Krist Ben Ben eh A nu thihna avanga a rah chhuah khawngaihna Josepha ina a lo hrilh lawk sa midang a lo la piang leh dawn tih khawngaihna kha a ni. Hmm. Chuvangin Josepha leh Isua Krista kha typology an tia, theological term chuan type an inanna. Isua Krista khan Josepha khan Isua Krista Type a nihna tah hian tam tak kan hmu thei awm e. Josepha chu a pa duhsakna chang a ni. Pathian khan hei hi ka fapa, ka hmangaih em em a ti fo hlawm i Isua kha. Josepha pawh a pa hmangaih a ni, a pa duhsakna dawng a ni. Tah khan ang khat leh chiah pa hmangaihna dawng ve ve. Tichuan chu mai pawh ni lovin Josepha kha a pa in kawr mawi rawng chi hrang hrang a pe thin. Vawiah hian chu chu eng nge? Rawng chi hrang hrang chuan eng nge entir kan tih kha? Mosia ka ti Noah hun lai khan Pathianin ka hrem tawh lo ang che u tihna atana eng nge kha chhimbal, chhimbal chu rawng chi hrang hrang kawp a ni lo ami? Kha ang chiah khan rawng chi hrang hrang kawp thuam a thuam a ni. Isua Krista pawh vawiah hian Pathianin khawvel ka hrem tawh lo ang che u tihna chhinchhiahna atan rainbow hmang lo ami? Chhimbal. Kawr zep rawng chi colour inthuam ang chiah khan Josefa entirna Isua Krista pawh khawvel sual min hrem tawh lohna tura a chungah hrem a tawhna avangin ka hrem tawh lo ang che u a bik takin a ringtute kha an ang leh em tah khan colour a pathumnaah chuan Josefa chu a unaute huat a ni. Isua pawh a mite hnenah an lo kal a, a mite an hua. Josefa chu a u leh nauten an hnawl a, an hralh a ni. Isua pawh vawikhat a lo kal a, an hnawl a, a ni lo a mi? Josefa pawh vawikhat a u leh nauten an hnawl a, mahse a hnuah chuan chibai an buk. Josefa ke hmaah Isua pawh vawikhat a u leh naute hnenah a mite hnen lo kal a an hnawl a. Second kha hming a lo kal leh hunah chuan Hosana, Lalpa hming a lal lo kal chu eng a thawl e tiin a dam zawng zawng ten kum sarih harsatna tawp bun dawnah Isua an ring vek dawn. Isua hmaah an la kun vek dawn. A mi hnawh a vawikhatna hnawltute khan a pathumnaah chuan Isu, Josefa kha u leh naute hral a ni. Isua pawh a miten an hral a ni. Josefa khan Pontifara nupui a se ni ta maw? Nichin ka sawi kha ka sawi sual em? Zentel nupui a nei. Isua pawh nang leh kei Zentel mi hi nupui ah min nei ni Kohhran hi. Thlem chu tawk mahse vawikhat mah sual lo Isua Krista. Josefa hi thlemna tawk Pontifara nupui ten mahse sual lo. Chu mai pawh ni lovin kar zeh ve ve an ni. Isua a thih khan Misual pahnih karah a awm a, Josefa lung in atang khan rinhlelh pahnih lung in atang pui bawk a. Chuvangin Josefa nun leh Isua nun hi type in anna tam tak an nei ta a. Chuvangin vawiinah Josefa kan sawi piangin vawiinah dang atan chuan kan Isua Krista kha a ni. Isua Krista thihna avangin, Isua Krista zarah, Isua Krista avangin, Isua Krista hmangin khawngaihna a lo kal tih kha. Josefa ti chu engmaw another will be born, midang a lo la piang dawn tih kha a ni. Isua hnuah lo piang a awm ta a, khawngaihna a ni. Kan hrethiam tur aw? A lo piang kan ti mai aw, Isua Krista vanga lo awm kha. Chumi chu hria in Genesis bung 42 chang khatah tin Jacob-a'n Kanaan ramah an awm a, ṭam a lo tla ta a nih kha. Tin, Jakoba'n Aigupta ramah buh a awm tih a lo hre ta. Kanaan ramah buh a awm lo. Aigupta ramah buh a awm tih kha a hria. Tichuan, Jakoba chuan a fapate hnenah, Engati nge in in en mai mai ni? a ti a. Tin, amah vek chuan, Ngai tawh u, Aigupta ramah buh a awm tih ka lo hre ta. Thi lova kan nun chhuah theihna turin Chutah chuan zuk kal ula, chuta ta chu kan tan zuk lei reuh khai, a ti a. Vawiinah hian a a Jakob-a hi a fing ka ti khawp mai. Aikawpta ramah buh a awm lo, ei tur a awm lo. A fate kha khawi khawiah mah kal phal lovin Aikawp ih Kanaan ramah khan Kanaan ramah khan ei tur a awm lo a. Ei tur awm lo ah khan a fate kha khawiah mah kal phal lo ta se an vai thih chiah kan va bak a ni. Mahse Jakob-a chu a fing. A fate ho kha ei tur awmna a hriatna hmunah a tir a, ei tur tah rawn la rawh u ti. Vawiinah hian Kohhran hruaitu leh pastor tam tak te mahni in thlarau chaw pek tur nei bawk si lo. Member te leh Kohhran te kal chhuah pur chawk tir phal bawk si lo chu thih ringawt kha hma bak na a ni. Vawiin keini Myanmar Church hei Malaysia Myanmar Church kan nei, Mizo Church pawh kan nei bawk. Kohhran hi kan din zel dawn. A chhan chu engvang maw? Beram pu tha, tha tak tak an tam. Beram pu tha, beram pu, beram te hmangaih lo chu an beram te, beram pu hmangaihtute hnenah ka peng a ti. Chuvang chu i beram te kha i hmangaih lo nih chuan Pathianin i beram te kha hmangaih avangin a hmangaihtu beram pu hnenah a pe dawn. Lungngai suh, i enkawl peih lo nih chuan i i nihna kha bang mai rawh. Kan sawi duh taka chu keini Myanmar chhah chuan kan thalai te tam tak hi Kohhran nungah va kal ru kan tia an va kal vek kan lawm lutuk. Helaiah kher khan a rawn kal kan phut lo. An hman changin a rawn kal, an hman loh chuan inrem changna hnai hnai Kohhranah lawi ula, inkhawm ula kan tia an khawm reng bawk. Kan lawm. Chung an an chakna leh thlarau chaw an ei chu Kohhranah an hman hunin an rawn hmang a, Kohhran kan nuam em em a ni. Engvangah nge heta kan tih theih loh pui mi an tih theih chuan lawm zawk tur. Kan member an nih lo phah lo tah hian member fee an rawn pe reng. Vawiin hian Jakob-a hi van fing ve, i zir teng u. Pek tur nei bawk si lo, a awmah kal phal bawk si lo, thih chiah hma bakna a ni. Chu chu vawinia Jakob atangin Kohhranah kan la lut deuh a nih chu. I chawm theih loh chuan i member te kha a chawm theitu hnenah tir la. A rawn let leh tho ang i hnenah khan. Phal taka i rilru zau taka i tih chuan i Kohhran thi a kha rawn enkawl numsak ang che. Awle, chu chu lo ni ta chuan a tir ta kan hriat ang khan Genesis bung 22 chang 24 tan ka rawn chhiat tan dawn. Tichuan an va kal ta unau sawm Benjamina. Pa bula awm Josefa chu awm tawh lo. 12 ni sawm an va kal. Chutah chuan tin anni chu a lehhawisan a, a va tap ta a, Josefa khan a ute kha a lo hre reng a. A ute khan an hre si lo Josefa kha. Tin a hnenah kir leh a, anni chu a bia a, an zing ata Simeona chu a hruai thlang a, an min hmuhah chuan a phuar ta a. Tunge a phuar hi? Simeona. Unau sawm a pa in a tir a, ei in lei turin Aigupta ramah. Aigupta ramah khan Josefa kha lal a lo ni a. A unau ten Josefa an unaupa tih an hre lo, mahse Josefa khan a hria. Mahse Josefa chuan an unau sawm zing atanga Simeona kha a phuar ta a ni. Simeona tih chu ngaihthlakna, hriatna a ni. An hriatna ber kha phuar a ni. Phuar a nih tlat avangin an unaupa Josefa a ni tih kha an hre reng reng lo. Vawiinah hian i Simeon hi phuar a nih pawih chuan i nih tur ang hi i ni dawn reng reng lo. Ka mite hi hriatna an tlak cham avangin an boral dawn, i tawngtai tlem vang pawn lo, Bible study vang lo pawn lo, engdang vang lo, i hriatna a tlem avangin boral a awm theih. Tah pawh hian an unaupa kha Josefa a ni tih kha hrechiang seng chuan thlamuang takin a awm tur. Mahse chu an hriatna chu phuar a ni. Simeon-a kha phuar a ni. Phuar a nih tlat avangin eng nge lo ni ta? Tin, Josefa chuan an bawm te chu buh, buh ti khat a, buh ti khat tur leh an tangka te chu an ip a dah theuh tur leh kalkawng atan ei tur pe turin thu a pe ta a ti. Tichuan chute chuan an tihsak ta a, chhiarrawh te khan. Tin, an buh chu an sebawng tung te chu an phur tir a, chute ta chu an chhuak ta a. Lawm takin an chhuak ta a ni chu Josefa atangin. Unaute kha buh nen, ei leh bar tur nen. Tin, an zinga mi pakhatin riahbukah an sabengtung chaw tura a ip a han hawn chuan an tangka chu a hmu ta mai a, ngaite a ip hawng bulah chuan a ip a ip rawng bulah chuan a lo awm ta a, e khai! Aikawpta atangin an chhuak tawh, lak kalkawng an riak a, riahbuk an riah lai khan ei in tur an neih bakah an tangka an pek a kha an ipah khan a lo awm leh ta thap si. Tichuan a unaute hnenah chuan kan tangka kha an lo dah leh a nih hi mawle, ngai teh u kan ip hi a lo awm reng mai a ti a, tin an thin a thawng zawk a. Enge awm kha? An thin a thawng zawk. Josefa an unaupa tan thinlungah chuan a ute a ni a, eitur an mamawh a, eitur pek leh an tangka la miah lova pek a kha an unaupa Josefa tan chuan u leh naute a pa te Ṭanpuina thinlung thianghlim a ni. Mahse, Josefa an unaupa nih tih hre lotu tanah chuan Josefa ṭhatna kha hlauhthawnna a ni. E khai, ani hian min fiah a ni maw? Misualah min chantir duh vang a ni maw? tih kha an thin a ṭhawng zawk engmah maw? Simeona hriatna kha ngaihthlakna kha phuar a ni tlat. Hriatna an neih lo vangin hlauh loh tur kha an hlau a, hlauh tur kha hlauh lo thei bawk a nih chu. Hriat a va pawimawh ve. Hearing Simeon a va pawimawh ve. Ngaihthlak a va pawimawh ve. Pathianin hetiang min tih hi engtizia nge ni aw tiin khur chungin an in en ta a. Hriatna kan tlak cham chuan nate kan dinhmun hi kan tluan thei lo. Lalpa hian engchinge kan chungah hian a tih, engvang nge harsatna hi kan tih tih reng mai hi awl a ni engvang maw? Benjamin-a kan hre chiang lo va, Josefa kan hre chiang bawk lo va. Josefa an hriat chian lohna khan Josefa ina an chunga thil tha tih reng reng kha an tan thla phanna a ni vek. Ru, engvang maw? Simeon-a ka phuar a ni. Tin, Kanaan rama an pa Jakoba hnen chu an lo thleng a, an chunga thil thleng zawng zawng chu an hrilh a. A pa hnen lo thleng khan a pa hnenah awmzia an hrilh mai chu. Chumi rama hotu chuan ram takin min bia a, a lo rawng lutuk, min biak dan reh a rum lutuk an ti Josefa khan, lal khan. Ram enthlatuah min ruat a, enthlatuah te min ngai mai mai a ni, an ram hruaitu pa khan dan reng reng hi chu rum lut mai tiraw. Hriatna an nei lo. Josefa i Isua Krista khan hre lo, chu an hriatna chu phuar ve a ni. Tin, keini chuan a hnenah mi dik tak kan ni. Enthlatu kan ni awzawng lo ve, unau 12 kan ni, kan pa fapa te kan ni vek a, pakhat chu a awm ta lo va, kan tum ber chu tunah hian Kanaan ramah ka pa hnenah awm a ni kan ti a. Tin, chu mi an ram hotu chuan kan hnenah, Heti hian mi dik tak i ni tih ka la hria ang, in unau pakhat ka hnenah hnutchhiah ula, inchung te ho, inchhung te ho tan ṭam ṭam tan chuan buh phurh la kal leh rawh u. E thei enthlatu in ni ti. Enthlatu kan ni lo. Unau 12 kan ni, pakhat a awm tawh lo, pakhat Benjamin leh kan tum ber chu ka pa hnen a awm a nih chuan in unau zing pakhat hi ka phuar dawn, Simona ka phuar ang. Tichuan va kir ula, in tum ber kha rawn hruai ula, chu veleh chuan nangni hi mi dik tak in ni tih ka hria ang. Mahse, i pa te ei tur, inchhung te ei tur chu keng rawh u. Josefa tan chuan an pa a kha a pa a ni, an unau a kha an unau a ni. Mahse a hre lo tan chuan Josefa pa kha an pa a ni tih an hre chuang lo. Josefa kha an unau a ni tih pawh an hre chuang lo. Engvang maw? Simeon-a kha phuar a ni. Cha 34 na, Tin, in tum ber chu ka hnenah rawn hruai ang che u. Tichuan, enthlatu in ni lova, mi dik tak in ni chi zawk tih ka hria ang. Chu chuan in unaupa hi ka paleng chunga ka ramah hian in sumdawng dawn nia min ti a ni. Tunge an rawn hruai a, an ramah sumdawng an sumdawn theihna an chan dawn chauh kha Simeon-a a ni lo, Juda a ni lo, Benjamin-a an tum ber an rawn hruai chauh in malsawm an dawng dawn, sumdawnna kawngah khan an zalen dawn nih chu. Benjamin-a ni. An unaupa phuar pel a awm thei theitu chu Benjamin-ah rawn hruai chauhin Aikawpta ramah an mamawh apiang ei ina lut chhuak a awmtir theitu chu Benjamin-a kha a ni. Vawinia hian i Benjamin-a i hriatna hian phuar a phelh ang cheng a, Benjamin-a i hriat chianna hian i ei leh barah malsawmna pe dawn che a ni. Vawinia hian i Benjamin-a Vawiin hian kan Benjamin hi kan hruai thin em? Kan tlut ber hi kan hruai thin em? Josepha-na a ngaih pawimawh ber chu Benjamin-a a ni. Vawiin Isua Krista in a en ber chu i thil tih tam, i tawngtai tam, i rawngbâwl tam, i sermon tam kha a ni lo. Chu ai chuan i Benjamin-a Isua Krista avanga kan chanvo khawngaihna kan phu lo, duhsakna kan dawna hi i chhiar thiam em? I uar rem, i hre fih em tih kha ni. Malsawmna i lo dawn apiangin, i engmah hmanga i rawngbawlna emaw, i thil tihna emaw hlawh hlawh hian i dawh apiangin, hei chu keimah chutiang ka tih vang a nia, ka tih vang a nia tiin i inchhuang nge, nge Lalpa heng zawng zawng hi maw? Keimah lam kan en chuan tih theihna a awm lo va, mahse nangmah khawngaihna vang liau liau a ni tiin, Malsawmna i dawn nikhua emaw, i rawngbawlna i hlawhtlawn nikhua emaw, i thiltih ah hlawhtlinna i neih nikhua emaw in mi mithmuh ah pawh mi mithmuh lo ah pawh thingthi in Lalpa hmaah in mittui nen hlawm chu sawi ngai em? Nge hei hi chu Lalpa ta a nia, ka tawngtai tam vangin ka dawng a, chuti vangin ka dawng tiin inchhuang. Joseph-a na ngaih pawimawh ber chu Benjamin-a a ni. Darkar khat chuang tawh mai thei. Mahse, a zawh thleng ka ti dawn. Tin, heti hi a ni a, a ipte chu an bun ruah laiin ngaite an tangka fun theuh chu an ipah chuan a lo awm ta theuh a. Tin, an ni ho leh an pa chuan an tangka fun te chu an hmuh chuan an hlau hle a, an hlau ta a nih chu. Ka hmanhmawh deuh ang aw, darkar khat chuang lutuk pawh kha a tha lo a. Tin, an pa Jakoba chuan an hnenah, Nangni hian an fate chantir a nih hi. Josefa a awm tawh lo va, Simeona pawh a awm tawh hlek lo, Benjamin pawh huai bo intum leh zel maw? Chung thil zawng zawng chuan min tlak ruak a nih hi, a van rap thlak tak em! Ngatinge Josefa a awm tawh lo? Chu mai pawh nen Benjamin-a pawh tunah hian an rawn ti leh maw? Simeona a awm tawh lo bawk, tunah Benjamin an ti leh, ka chung a va pik tak em! Vawiinah hian a pa hian hria se lem chuan e, a van lawmawm ve tih tur kha a ni. Mahse a hriat tlat lo vangin Josefa na Benjamin-a a phut a kha an tan malsawm a ni. Mahse hre lo tan chuan phur rit a ni. Vawiinah hian i Benjamin-a hi i chhuang thin em? Isua'n a ngaih pawimawh ber chu Benjamin-a kha a ni. A khawngaihna kha a ni. A thil tih rah Isua avanga i chan a kha a ni. Hei hi Isua vang a ni. Hei hi khawngaihna avang a ni tih i hriat chian a kha a ni a uar chu. Trumaw, tunah khan Benjamin-a ka sawi kha kan hre feh em? I rawngbawltu i nih chuan i rawngbawlna mi intihdamna an lo chang mai thei, miracle nasa tak a thlang mai thei, ka tawngtai tam vang alawm, Pathian hnenah hian ka bei nasa em? tiin nge i tih? Ni lo Lalpa, heng zawng zawng hi e, nangmah tel lo chuan heng hi eng ang khawp an ropui mahse keimah chakna chuan a tlin lo. Mahse i khawngaihna thuruk vang chauhin heng hi Lalpa, nangmah avang chauhin ka lo dawng ve ni maw tiin thinlung leh tih tak zetin mittuiin lawmthu i sawi ngai em? Chu chu ni vawi leh nang leh kei tan kan Benjamin-a chu malsawmna i dawn nikhuain thil tam dangah hlawhtlinna i neih khuahin awm tawh karin Pathian hmaah hian ka tih awm tawh reng a ni, ka chan awm tawh reng a ni i ti nge? Pindan lei rilah mi hriat loah pawh ni se, mi hriatah pawh ni se, thinlung takin mittui nen Lalpa nenah Lalpa heng zawng zawng hi maw? Nangmah piang lo chuan ka theih reng reng lo, mahse nangmah khawngaihna vang zauh a ni tih hi thinlung tak takin i hre viah tak tak em? Chu chu ni vawi nen Lal Isuana kan Benjamin-a chu. Chu Benjamin-a chuan a ni, sal tanna pherhtu chu Benjamin-a chu a ni, hlawhtlinna leh sumdawnna kawnga hlawhtlinna min petu chu. He ramah hian insum dawn nia, engvang maw Benjamin a rawn hruai chuan in unaupa hi ka pe leh leng chu i chan, i hlauh, phuar ve deuh zawng zawng pek leh lehna tir lehna hi chu Benjamin a ni. Sawi tam lutuk lo palh ange. Ka sawi tam lutuk palh ange sorry. Genesis bung 23 chang 14 tangin darkar minute 15 vel chu a kal dawn a. Tichuan in unau pakhat leh Benjamin-a hi a chhuah sakna tur cheu in Pathian engkim ti thei chuan chu chumi chu khawngaih tir che u rawh se. Tin, ka fate chu chan a nih leh ka chan mai a ni ang chu, a ti a. Jakob-a khan thuthlukna dik tak a siam. Ei tur awm lo a, thih dang char aiin Pathianin a lo khawngaih hlauh cheu chuan kal mai rawh u. Khawiah mah kal phal lo, pe thei bawk si lo, Kohhran khawtlang ram char mai a ngai. Tichuan, an nu chuan lawmman chu an keng a. Enge an keng kha? Lawmman! Engvang ang nge lawmman an keng? Josefa kha a thin ur turah a ngai, tangka kha an kir leh an hawn leh vek sia, Josefa va hmuh leh tur khan hreh lutuk. Chuvang chuan Josefa tih lawmna atan ah lawmman an keng. Tangka chu a let hnih an keng bawk a, an buh leh bal lehna tur pawh kha a tir aia let hnih an keng. A tir ami pawh pek vek bawk, a dang thar leh lehna tur nen. Josefa kha an hmu ngam tawh lo. A chhan chu engvang maw? Josefa in a duhsak taka a u leh naute buhfai a pek bakah tangka a pek tir kha Josefa hmuh ngam lohna atan an hmang. Engvang maw? Hriatna, hearing, Simeon-a phuar a nih vangin an hre lo, an hriat lohna chuan hlauh loh tur kha a hlauh tir. Josefa tan chuan a u leh naute a tih tur awm a ni. Mahse, a thatna zawng zawng kha Josefa tawn lungawi tulah anmahniah khan a ngai ta a nih chu. Benjamin, Benjamin-a pawh an hruai a, tin, an tho a, Aikawpta ramah an zu kal a, Josefa hmaah chuan an ding ta. A tira an tih ngai miah loh lawmman an keng. A tira an tih ngai miah loh buh leh bal an leina tur bakah a tira an lei tawh an keng leh nen a let hnen keng bawk. Benjamin an keng bawk. Josefa tih lawm an tum lutuk, a chhan chu Josefa khan dik lo takin ngai tur angin an hmu tlat tawh. Josefa thatna khan hrethiam lo, Simeona ngaihthlakna hriatna anga phuar ve a nih avangin. Tin, Josephan an lawmman chu an hnena awm chu a hmuh ve leh tin Bible-in Josefa hian lawmman an keng, tangka pawh leh hnih an keng, Benjamin an keng, thil chi thum an keng, khawi nge a rilru la ber, khawi nge a mit la ber, an lawmman he ni teuh lo, an thil tha tih, i thil tha tih kha mi Pathian Isuana a lawm ber a teuh lo, a tan i thawh tam kha mi a teuh lo, a lawm lo chu a ni lo, a rilru mit la ber tu chu Benjamin a ni, Krista in i nuna leh ka nuna a rilru la ber chu maw? Miracle nangmah hmanga tih te kha a ropui, i rawngbawlna i hlawhtling te kha a ropui, tam tak midang an lo dam te kha a ropui, a tha vek a hlu lutuk chu zawng zawng aia Krista in i nuna leh ka nuna a mit la ber chu i Benjamin a kha ni, ka Benjamin a kha ni, Benjamin ka tih kha nge kha Pathian khawngaihna hi i hrechiang em? I phu lo a ni, khang zawng zawng hlawhtlinna kha ti kha. Thinlung tak takin mittui nen hriatchianna hmaah Pathian hmaah hian lawm chu sawi ngai em? Chu chu ni Lal Isuana Benjamin-a ni Josefa hian a hmuh ve leh a tih hi. Josefa'n Benjamin-a Isua in a khawngaihna i dawn i hriatfiah ve leh i hriatthiamna a hmuh ve leh Isua in Pathian khawngaihna i hriatfiahna i Benjamin-a a hmuh ve leh kan ti nge? A in enkawltu hnenah, tunge in enkawltu? Bible-ah hian chhiahhlawh tih ang chi, enkawltu tih ang chi a reh reh hming ziak lo awm hian Thlarau Thianghlim a sawina a ni zel thuthlung luiah chuan. Abrahama'n a fapa nupui tur zawng tur a ti pawh a chhiahhlawh a ni, hming a tar lo. Engvang nge Thlarau Thianghlim thuthlung luiah chuan entir? Hetah pawh enkawltu tih hi hming a tar lo, Thlarau Thianghlim entir. Enkawltu hnenah chuan sawmite saw inchhungah hruai lut rawh. Khawiah nge hruai luh kha? Josefa inchhungah. A hmasa an lo kal khan Josefa inchhung an lut pha lo. Benjamin-a hian lal inchhung a luhtir chauh a ni. Vawinia hian i intihtheihna, ka intihtheihna, ka inchhuanna hlawhtling a maw, eng emaw tak a maw, inpe tak a maw, tawngtai tak a maw, eng emaw tak a maw ka inngaihna hian lal inchhung min luhtir pha ngai lo. Khawngaihna Benjamin-a chiah hian a unaute hmasa a an luh phak loh lal inchhung kha luhtir a ni. Vawinia hian Pathian khawngaihna i hriatchian deuh deuh leh tirhkoh Paula chuan, A tawngkam hnung berah khan a tirah chuan zirtirte zinga misual ber te ber an ti a, a tawp lamah chuan a thih dawn hnaiah chuan khawvela misual ber ka ni ti. Engvang ang e? Khawngaihna kha hmu chiang tulh tulh, khawngaihna i hmu chiang tulh tulh leh Lal inchhung ril hi i lut telh telh dawn, Pathian thu ril hi i hre telh telh dawn. Chapo ar ka awm chung zawng chu pawn chiah kha ka hma bak. Lal inchhung hi ka tan a ni lo, engvang maw ka chapo lutuk. Lal inchhungah hruai lut la, sa talh la, buatsaih rawh. Benjamin-a chuan inchhungah a hruai luh tir a, Benjamin-a chuan sa a talh tir a, Benjamin-a chuan enkawl that a hlawh tir a ni. Pathian khawiin i hriat chianna khan Lal inchhung thil ril thil ruk a hruai loh pui ang cheng a, hruai loh tir ang cheng a, malsawmna a dawn tir ang cheng a, en tha taka enkawl i dawn phah ang. Chapo kan nih chuan pawn lam chiah kan chanpual. Sawmite sawn chhunah ka hnenah chaw an ei dawn a ni. Lal bulah chaw eina an ei pha. Aikawpta miten Juda mi tumah chaw an eipui ngai lo, an tan ten awm a ni. Mahse Josefa chuan a u leh naute nih tlat vangin chaw eipui vek. Kei zawng hlutna ka nei lo, kei zawng mawina ka nei lo. Mahse Kraws hnathawh avangin ka hluin ka mawi a ni. A u leh naute hi Benjamin-a tel lo kha chuan mi tawphnawp mai an ni a, Hebrai an ni a. Aikawpta atang atan chuan chu eipui thlak an ni lo. Benjamin-ah rawn hruai tan chuan kei zawng ka hluin ka mawi a ni tih Pi Lal enkawlina a sak ang chiah khan vawiin hian Isua Krista thawhna, Isua Krista thihna ina a hlawh, vawiin a rah Pathian khawngaihna i hriat chiahna khan mi karah a hlu a hlut tir che a, mi karah i rim a tui tir a, mi karah i hming a mawi tir a, chu chu a lo ni. Lal chaw a eitir bawk a ni. Tichuan, anni chuan Josefa thupek angin a ti ta a. Tunge tih kha? Enkawltute khan Josefa'n thupek ang khan ti ta a. Josefa inah chuan an hruai lut ta a. Hruai luh chu ni Zo Benjamin avang khan mahse Simeon-a ber kha phuar bet a ni tlat. Hriatna kha phuar bet a ni tlat. Chu veleh u leh naute chuan Joseph-a Benjamin-a zara a u leh naute dinhmun tha, chan tha a pek a kha a u leh nau hrethiam lote chuan engtin nge ngaihdan? Chang sawmriatna. Tin, Joseph-a inah hruai luha an awm avangin an hlau a, hriatna nei lo nana chuan mi duhsakna pawh kha an hlau. Kal hmasak tuma kan ipa tangka min pek kir te avang khan a nih hi min hruai luh ni, kan chhungah remchang zawnga min beih hi. Joseph-a Benjamin avanga duhsakna zawng zawng kha a tira an thil tihsual ang kha ngai tlat a tira vawiin Pathian khawngaihna hriat chian loh chuan Sual a inhriat engna? Chumi vang a nia, Lalpan chutiang min hriat eng tih reng khan engvang maw? Hriatna kan nei lo, a bik takin eng hriatna maw? Pathian khawiahna kha hriatna kan nei chiang lo. Chuvang tak chuan chumi vang chuan Lalpan min hruai aniang, chuvang chuan Lalpan a phal lo aniang tih reng kha a ni. He mite unau zam chiah hi kan ni, engvang maw? Khawngaihna hriat chian loh mi hi a ni. Keimahni leh kan sabengtungte nen hian bawi atan min man a tum a nih hi tih kha ngaihdan an nei daih hriatna tel lo chuan engvang nge? Chhiar chhun zawm ang. Tin, Josefa in enkawltu, Josefa in enkawltu kha nge ka tih kha Thlarau Thianghlim Vawinia nang leh kei chuan. Vawinia hian Isua aiawhtu, Isua tih zawng zawng chhunzawmtu Thlarau Thianghlim nena inhmel hriat chianna kan neih loh chuan Isua duhsakna zawng zawng hi kan tan hriat chian loh pui chuan sal tana a ni thei. I dinhmun tuna chhe tak anga lang kha. Thlarau Thianghlim nena inhriatchianna nei lo chuan Isua tan duhsakna, vawiin hian hriatchiang lo tan chuan hremna. Mahse, in enkawltu, Thlarau Thianghlim entirtu in enkawltu kha an bel ta a. Tiangah chuan an va kal a, kawngka bulah chuan an bia. Khawiah an biak kha? Kawngka bulah, pawnah a ni. Thlarau Thianghlim in enkawltu hnenah khan an rawn a, chu chuan thil awmzia kha hrilh chauh a ni. Vawiin i chhungrilah Thlarau Thianghlim neih khan i dinhmun tam tak Isuaina kan tana tha tura min rorel sak tam tak kan hriat chian loh hremna leh chhiatna tura kan ngaih hi Thlarau Thianghlim min hrilhfiahna kan chan chuan kan tan eng nge lo ni thin? Chhiar chhun zawm ang chang sawmhnihna, Aw ka pu, kan lo kal hmasak tum khan bu lei tur ngawta lo chhuak kan ni a. Tin, heti hi a ni a, riahbuk kan thlen chuan kan ipte chu kan han hawng a, tin ngaiteh kan tangka theuh chu kan ip rawng bulah a lo awm ta theuh a, kan tawng kan tangka chu a buk ngai tein a lo awm a, tichuan kan rawn keng leh a ni. Hrilhfiahna an nei nasa mai, commentary an nei nih chu Thlarau Thianghlim entirtu. Josefa enkawltu hnenah khan mahni kan lo kal kha kan ru miah lo a ni aw, kan tum loh pawh bel a lo awm a ni tih an sawi fiah nasa a ni. Aw hmeihneh hian ringtu tam tak kan va ni dawn teh lul em? Hriatna kan nei lo, Pathian khawina kan hriat chian lohna hian a ta a ni lam atanga min duhsakna leh min malsawmna leh kan tan tha tura relna hi hriatna tel lo chuan kan tan saltanna, kan tan chhiatna, kan tan an chhia lo ni zawk thei reng mai. Chutah chuan inhrilhfiah, insawifiah hi kan tum nasa thin. Tah pawh an tumna an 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 beih nasa thi. Tin, buh leina tur tangka dang pawh kan rawn keng a, kan tangka chu tuin nge kan ip a kan har kan hre lo. Tin, ani chuan enkawltu chuan, Thlarau Thianghlim chuan, in enkawltu chuan, Thlamuang takin awm ula hlau suh u. Vawiinah hian he hunah khawngaih chunga khawngaih leh chhawrna hunah Thlarau Thianghlim hian i hrual a ni, thupa chawi rawh a ti ngai lo ang che a tih chuan Thlarau Thianghlim a ni lo za za sual rawh. Thlamuang takin awm rawh u, Thlarau Thianghlim chu min thlamuantu tur a ni. He mite hian thil tisual angin an ngai a, mahse Thlarau Thianghlim erawh chuan in tisual lo, thlamuang takin awm rawh u. In Pathian, in Pa Pathian chuan in ibah te chuan ro a pe chauh a nih chu, in tangka kha ka hmu si a ti atin Simeona chu an hnenah a rawn hruai chhuahsak ta a. Tunge hruai chhuahsak a awm ta? Simeona. Simeona chu engemaw ngaihthlakna, hriatna, an tan hriatna phawnin a lo awm ta a. Josefa kha an unaupa tih an hre thei chauh. Tin, anni chuan Josefa inchhungah an hruai lut a, tui a pe a, ke an sil ta a, an saban rûm te pawh chu chaw a pe ta a. Tin, an lawmman ken chu Josefa chawfakah an kal hmain an lo buatsaih lawk a, lawmman te chu an han pe ve ta ṭawng ṭawng a. Lawmman avanga mi Josefa khan khang zawng zawng an chunga tih a teuh lo, Benjamin avang a ni. I thil tih ṭhat kha a thin a ur chu ni lo. Dan leh duh ni zawng kha Pathian a thin ur a hrem dawn lo che, mahse kha kha lawmna ber a ni lo. A lawmna ber chu Pathian khawngaihna i hriat chiahna kha a ni. Chhiar chhun awm ang. Tin, Joshua chuan ina a lo awm, a kuta lawmman awm chu inchhungah a hnenah an keng lut a, lei siin chibai an buk a. Isua ve khat a lo kal khan a miten an hnawl. Second coming a lo kal hunah chuan chibai an buk dawn an chiahin Josefa pawh a u leh nauten an hralh a. A hnuah chuan a u leh naute zawng zawng a ke a ke ah bulah chibai an buk hi Isua entirna second coming ah a la ni dawn. Juda ho tin anni chuan chian chanchin zawt a, in pa a chanchin in sawi putar kha a dam em ni? In in nungdam mi nungdam in a la awm em? A ti a tin anni chuan kan pa i chhiar hlawh chu a dam lai a ni a, nungdam in a la awm e an ti a tin a lun tun a chibai an buk ta a. Tin ani chu a dak a, a nau Benjamin a, a nau fapa chu a hmu a, kha kha in tlum ber a chhiar hlawh min hrilh a kha em ni? A ti a tin amah vekin ka fapa Pathian Pathian in khawngaih che rawh se. Be gracious to you God be gracious to you A hmasa bera David Josepha ina Benjamin ina thusawi chu God be gracious to you Pathian in khawngaihna pe che rawh se. Enge a hmuh ber Pathian Isuan i nuna hmuh ber chu Pathian khawngaihna i hriat chian kha a ni. Josepha ina Benjamin a hmuh hmasak ber a tawngkam pawh ka fapa Pathianin khawngaih che rawh se. God be gracious to you. Kha kha ni a focus ber chu. Leh chhiat chu ni mang. Tin Josepha chuan a nau a hmuh chuan a lung a chhiat tak em avangin Hmanhmawh takin tahna hmun a zawng ta thuai a, a pindan chhungah a lut a, chutah chuan a tap chhuak ta a. Tin, a hmai a phih a, a va chhuak leh a, insum hram hram a chaw ei siam rawh u a ti a. Tichuan, ama tan a hrangin, anni ho tan a hrangin, Aikawpta mi ei do te tan a hrangin a siam ta a. Aikapta ho leh Hmaraih ho chu an eipui thei si lo. Chutiang tih chu Aikawpta ho tan chuan a thianghlim lo avangin. Tichuan, upa ber chu fatir nena angin, naupang ber chu tum ber a nih angin a sawi hi kan hre em em? Fapa upa ber chu ding lamah tikhan ding lamah fapa upa ber thu tiin an thu kual a, a naupang ber kha vei lamah Josefa kha a laia thu a, upa ber atangin a chut tir a, naupang ber Benjamina kha vei lamah thu tihna a nih chu. Tin, Josefa chuan a hnenah a nu chanvo chu an hnenah a hlan chhawng ta. Benjamina chanvo phei chu an chanvo zawng zawng ai chuan a let ngaiin a u leh naute aiin Benjamina kha let nga. Vawiinah hian i nunah hian maw Pathian Isua Krista vanga i chan Pathian khawngaihna Pathian khawngaihna kan ti chu eng maw? Phu lo te hnena Pathian duhsakna i tih theih loh tih theihna siam tihdam theihna Pathianin nangmah hmangin mi a lo ti em? Miracle i tih theih loh Pathian nia chakna hmangin i nun hmang a lo ti em? Rawngbawlna chi hrang hrang i nu pian i nu pum chhung atanga i lo pian hmanga i tih theih loh Pathian khawngaihna nangmah hmang a lo ruang chhuak a, i hriat chianna Lalpa nangmah khawngaihna a ni tih mittui nen lawmthu i sawi na hmun apiangah Pathianin Lal inchhungah thuk zawkin a hruai ang che nga, a let ngaiin mal a sawm zel ang che. Mi in a hun a zo tawh, he pa i a rawngbawlna a zo tawh, ani chu tunlai chungah mi an uar tawh lo tih i hun a awm tawh lovang. Englai pawh i i hun a ni reng ang. Keini chu thenkhat rawngbawltu en rawh, hun an nei, ani chu a lar tawh lo, ani chu ban a ni tawh lo tih hi khawiah nge Bible ah kan hmuh? Pathian khawngaih reng ang chuan tunlai hun ber i ni zel ang, engvang maw? Hei, let nga ni hi. A dang i chhiar phei chuan thawmhnaw pawh a let nga, inthlakna tur pawh a let nga vek a ni. Tihdam theihna an uar hunah Lalpa'n tihdam theihna thawmhnaw a thuam ang che a. Enge miracle a uar hunah miracle thawmhnaw a thuam ang che a. Prophecy, Hrilhlawkna an uar hunah Pathianin prophecy in a thuam ang che kha hun lo lai re re a hun zo tawh tih i nun a awm ngai lo a, engvang maw? Grace, Grace upon grace, khawngaihna chunga khawngaihna i dawn tlat avangin i Benjamin-a kha i hmachhuan thin ta vang a ni. Tah khan ka duh tawk ang, a dang sawi tur tam tak awm nan duh tawk ang aw tah chuan le tun tam mi sawm vel ka sawi chuan ka duh tawk ang. Nachinah khan fapa thlarau kan chhungah dah a, a pa ka pa tiin a ba ka pa tiin au thin ka tih kha. A chhan chu fapa i ni, fapa ka ni, Pathian khi i pa a ni. Keini chu sal leh sal leh a pu in dawrin kan dawr a, dah rei ang chuan Pathian khi i pa a ni lo, i pu a lawm zawng i awm a ngai, chhiahhlawh i ni, a fapa pawh ni mahla chhiahhlawh i ni, bawi i ni. Vawiin chuan keini chu bawi kan ni lo, Sari fa, Zalen nu fa kan ni, Hagari fa kan ni lo, Hagari fa chu Abrahama fa mah ni se chhiahhlawh ti rawh ti suh tih reng ngai, keini chu mi puitling Huyos te sia, fapa puitling lak chawp mah ni se fapa puitling Huyos kan ni. Huiloh tih hi tirawh ti suh tih ilo a neitu nih vangin amah in a duhthlanna a nei a thahnem ngaihna chang hria. Chumi dinhmun nang leh kei kan lo ding ta a. Tah hian a tawi nan ka sawi dawn. Pathianin Kanaan ram kha an va luhin hnam zawng zawng kha hnawhchhuak vek ru u a ti a, a cheng tawh sa sa hnam a kha. Mahse engmaw chen hnawhchhuak mahse engmaw chen kha an zuah ta a ni. Hun a lo kal zel ta a, Davida hun lo thleng ta a. Davida hunah chuan Jebus hnam kha an lo lian ta em em mai a, problem Juda ho tan an lo ni ta a. Jebus ho tan chuan Juda ho kha an ngam zia chu, Davida te kha an ngam zia chu mitdel ke bai piangsual ang chauhin an hmu. Nangni ho hi midel ka bai piang sual ang chauh in engti khawp pawhin min rawn do mah ula, min do leh thei lo ang, a chhan chu mitdel ka bai piang sual dinhmun ang chauh in kan hmuh chauh tih kha Jebus ho ina an ram Kanaan rama an ram leh an khawpui an venhimna chu a ni. Chuti khawp chuan Juda tan khan problem an ni tan ta. Chu chu hria in kan chhiar ang. Lal Davida leh Israel te chu an kal a, Jerusalem khua bei turin an han kal a. Chutih lai chuan Jebus tih a ni thin. Jebus mi a tir atanga lo awm te an lo awm reng a ni. Jebus ho chuan khua ah in lo luh thei hauh lovang an lo ti a. Mahse Davida chuan Zion kulh chu a la ta a, chu kulh awmna mual chu Davida khawpui tih a ni ta. He Jebus kha an lak hnuah Davida khawpui tih chauh kha nia, hei chu Bible in a rawn record sa mai mai nia, mahse an hneh dan te an lak dan te kha kan zir tur chu a ni. Chuti khawp chuan problem lo ni ta a, chumi engtin nge an lak theih hi an lak tawh hnu, an hming an thlak tawh hnu sawina a nia, engtin nge an lak theih kan tih chuan Davida khan problem a lo nih tak khan Jebus ho kha, Davida khan Jebus mi that hmasa ber chu sipai hotu ah a dah ang a ti ta a ni. A chhan chu problem an ni tawh. Jebus ho kha hneh mai mai thei an ni tawh lo. Chuvang tak chuan Davida khan he Jebus ho hi a hnehtu chu sipaiah hotu ah ka dah ang a ti ta a ni. Chutah chuan lak theuh chu an duh ta a, hneh theuh an duh ta a ni sipai ho khan. Chutah chuan Davida khan Samuela pahnihna bunga chang riatah Chumi ni chuan Davida na hote hnenah, Tu pawh Jebus hote ka huat anga hua a, thah duh chu anmahni bei turin tui luan kawr lamah chho sela, ka hmelmah mitdelte leh kebaite leh bei rawh se, a ti a. Chuvang chuan alawm mitdelte leh kebaite chu Lalpa inah an lut ve thei lo ang an tih kha. Hei hi Davida in Jebus ho ina an au hla kha a la a ko a maw? Jebus ho khan mitdel chauh in ni, kan mit hmuhah chuan chuti khawp chuan in dinhmun hi a chhia, min hneh thei lo tih kha Jebus ho au hla a ni. Davida pawhin chu min au hla chu hmangin keimah anga Jebus ho bei let tur chuan in hneh duh chuan tui luan kawr atangin va bei rawh u tih kha a ni ta a. Tui luan kawr atang va bei rawh a lem nen aw. Tih ang deuh hi an ni ta a. Jebus ho city kha hi a ni ta a, an khawpui. Kulh khan nei tha a, hneh mai mai thei ni lo. Problem a ni. Hneh mai mai thei a ni lo vangin Davida'n hemi hneh hi chu, hemi Jebus khawpui hnehtu hi chu sipaia hotu ah ka siam ang a ti ta a. Chutah chuan Davida khan in hneh duh chuan he Jebus hi lui kawr hei, lui kawr a tih hi, tui luan kawr a tih hi, helai deuh deuh in lawn chho anga in bei thla ang tih kha a ni. Tui luan kawr. Bible-ah Efesi bunga chang 26 velah khan Pathian thu tui a silin a ti ta a, tui he tui luan kawr khan enge entir dawn kha Pathian thu tui luan kawr Pathian thu atanga indawm chak Pathian thu a inti chak tih kha entir ta a ni. Awle, engpawh ni se chutah chuan sipai pakhat khan a do hneh ta a, a hming chu tunge? Davida khan Jebus mi that hmasa ber chu sipai hotu ah ka dah ang a ti a, Jerui fapa Jerui fapa Jeoba Chuan khaw bei tur chuan hma a hruai a, sipai hotu berah a tang ta a. Engvanga sipai hotu ber atang a hneh vang a ni. Tui nge Jebus kha hneh tui luan kawr atangin lawr chho a, tui luan kawr chu engmaw? Pathian thu atanga indawm chak, Pathian thu atanga inchawm chak, Pathian thu atanga indawm chho. Tui nge Jeoba, Jeoba tih chu engmaw? Jehova chu ka pa. A ba ka pa, Pathian khi pu ang i bawi, bawi ni dinhmun, Pathian khi pu ang dinhmun atang chuan engtikah mah hmelmah i hneh dawn lo, ti suh ti rawh tih chauh kha i dinhmun. Mahse Pathian khi ka pa a ni, Jehova khi ka pa a ni, Jeobas a ni tih Pathian thlarau atanga autu i nia, Pathian thu atanga i inchawm chak hun apiangah i hmaah Jebus eng ang pawh lo awm sela, hnehtu i ni. Vawiinah hian kan sawi duh ber chu Benjamin-a. Pathian khawngaihna Isua'n i nunah thlir ber. Hmelma hnetute hi ka ti thei tih lam ang ni lovin Pathian thu atanga Pathian khi Abba ka Pa ni tih hrechiangtu piangte a ni. Pa fa inkarah that hmasat atanga Pa duhsakna dawng kan ni lo. Pa leh fa nih hriatchianna atangin ka Pa chumi chu min pe rawh, chumi chu Lalpa ka Pa ka duh tihna atanga indawr kan nih ang chiah khan vawiin Pa dinhmun atanga Pathian dawra Pathian khawngaihna Benjamin a hmachhuantu zel kan nih hun apiangah Lal inchhung ril, Pathian thu ril, Pathian thlarau thil ril, malsawma thuk zawkah hruai luh hlan kai kan lo ni zel dawn a lo ni. Benjamin a chhuan i nia, Benjamin a generation i nia, tumah in Lal inchhung kawngka, Lal duhsakna, Josepha duhsakna, Thlentir pha u leh nau zingah khan an lawmman keng te, an thil tha tih te ni lovin Benjamin-a a ni. I Benjamin-a i hre chiang em? Pathian khawngaihna hmachhuangtu lo ni zel ang che. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpa'n thar malsawm theuh cheu rawh se. Ka lawm e.